Welcome to PC Shah's channel. Ole, tuntu ma chuan Mizo ten camera an lak fu thalak mak le video mak tek kha karon tile dona hei hi apa thina ni chuan thalak minun thon tu te chunga lom thu ga soya he phone number kan tar lana hian engtik lai poina ron thon the ani chuti rualin thalak ron lut te hi kan lo thlifim ve thina du sak tak minon thon kan ti chua thei tak lo te chunga thu pha ga ron choye Ole, tu na chuan kan thlir ho don tonga miron thon tu te soyang karon soile mai don ani he video hi ka thian pa la kani a anina kan ria tumin zandar som pani le chan ve vela athilin lai chu covera anu kan en le chuan no pang o ni om tak hi lo langa amak kan te me ma kan bul na ya hian no pang anom lo mai ba ka khatiang khopa chiang si a record lai kan shemi lo kha mak ve mani he no pang o ang tak hian enge soini ai hriat comment lama o he thil hi ka thian nu te ina ka vale na kan pahnia ka thian nu ru ma thla kan la kani atir chuan kan hnunga mi hi kan hulo shim shim chumi hnu deuh chuan bathroom a zun ram thiaring kaluta kongka hi pon lama mi lo kal nan thlata ka thian nu emokati a kongka ka chum vak vaka tu man min chang si lo ka thian nu phone ka tuma signal la bo mak boxi ka hlaulu tuk chu ka aw vak vaka ka thian nu in ka aw thom chu hria in kongka mi lo hun sakta ni amak kan ti ve khop mai tin kan thala khun hi zanani he thalak na mun hi se song le home guard training na mun in karani a thala tu te hi no pang school exam zone ni in an holam sot ka tangkala selfie ten thlan la a thala ka lo lang samsei korwar ha hi hetia thlanlak lai hian an mulova tuma midang kalvin om lo ani heti hun lai hian in an thlen hnu in thala kan han en let le a an muta a atu kan zukal le ngata he mei che thla lo lan na a kalliam na lai hi mishing kal theina tur om lo shim shim a oi lutuk an ti ni enge ngai ve dan le school no pang dang thla lo lang ve nge ni nga thil dang zo he thalak hi keima ni ton nge ani a nikum Christmas dona biakin decoration vel kan fit lai mi ni kan pani lo hi tu ma midang anom lova thala tu hi kan thian pa ni in a compound pon atangin min lak sakani amak kan ti ve khop mai he than lak lai hian an pali chi hian an oma in puang deuh pahni khi banin hnung khir kan tiang hian an oma chuan pakhat jok luwa kutlo lang hi chiang dewa in chuan ama kutani lo ti hriat theya alak lo abung ang deuh hian a omani lo om eme mani lo na a amak kan ti khop maya midang chuan in edit aniang an ti a ma se ani lo ti ka chiang ani hei hi aizol veng pakhatan record fu ni a longai thlave chin te o eng thil nge ni ai hriat tong trai thom nge thil dang deuh
he thil hi ka u te ton an picnic nan ton ani a thian nu nen an din lain thlan lak saka an pahni chia helaya hian mei chian oma ma se thala kan en le ta khi mi sam le ding ang deuh khi alo om ve ni han en mai chuan mei chia min hung chon zonga ding ni om takani a amaro chu a taksa o mangalang mi lo ani nang engei mu ve dan le keima ka om lain thla kala a ma se ka thala kan en chuan ka hnunga ku jung tang lo lang reng mai ani hetia ka in lak lai hian tu ma ka bulan om ve lova sitting room laman om vek ka om na hi bedroom ani a abul chia kutlo lan na po hi bedroom thawani he thlan hi mual vu ma mi ni a eng tik lai ma in he thlan bulvel hi na thelina bo ve ngai lo an ti a bulami te chu na thelina bo rem rum mai si a ama khop mai hei hi kan Mizo pi le pu ten lei ruang tua man tiang chi kha ni thei mai angem he video hi sang ni som pakwa mi ni a deraduna thil thlengani không nghe nòng xa gắn rẹp đôn vok xa gắn rẹp đôn so ta so an ti kuria đi mày mua em ta suộc mẹ số thì lại số anh tiku tu thế nghe sa rep nắm nuôi sa rep ruk chingกันมันđón ai mẹ chơi tu cà phê đâu he thil hi lo langa atlan pheya abodai maya ramsa ni chona lang chia si lo eng thil nge ni tang le hey le ang ve vio lo mo thil hi mu sual ve thei deuh mai ania hein hi in chhong ani a thla kalak na hi in chung zo kani tukvera lo lang hi mishing ni thein ka hretlat lova engti kong zong ma in mishing lon theina ni lo soifia dan vak po ka thiam lo mishing lu ni ngei chuan ka hria a mak ka ti khop mai hei hi ka thian pa in kan khodaya ton ani a heti lai hian he pa hi mulova video in le hian a hre vele chiani ami to hian lu nei lo ning kan hriani nang engei lo ngai ve dan le ram hnuaya papakhat kal mai mai nge ninga thil dang deuh zawk hei hi sang ni som pakwa Decembera kan thian pa boral hnu loka kan la kani kumhlui thla zan an taing ka ria hemi zan hian mi pali chia kan menga thala tu le keima ni pathum kan ni he thla kan la ka tanga kumaral hnu in kan hu ve chia edit chopani lo he mel ni om tak lo lang hi en chiang ta la a taksa o mangalang mi lo alu chawani
kan thian thumin thlan mola kan kala thla kan la a hetia thla kan lak lai hian cameraman bula chuan ka thian pa chu lo om ve a khilai thla lo lang ve khi tunge ni kan hre chuak zo lo ni kan bula midang tu man om vein kan hre bok si lo mihring nge ni nga mihring lo ni thin to zok nang engei rin ve dan le he thil hi man kum loka aizol veng pakhat in sangan lak fu ni athala khi larina darna sa em maya hetia karon da hi apoi em long chumo he thil minon thon tu hian khoilai nge engti khun nge ti soilem lova ma se ilo thlir ve shim shim teng u en la level hian kinip si thonya atra na ko chi te en la level hian kinip si thonya atra na ko chi te ti khon kan fanna kan thlak pakhata mihring thla lo om ringot maya in kan thlenga kan huve chia mak kan ti khop mai tuma midang om hnain om lova thla kan lak lai hian khi tiang te chon om se kan hu shim shim tur hi nia amak ve khop mai ole khati zong kha ni le ri a tuna kan thlir tak te kha keima ni lama chuan edit nge dit lo alem nge tak ti lampanga khan ngai dan kan nei lem lova minon thon tu ten atak nge ni edit ani lo an ti a khang kanon ti chuata ka khan alem te lo omani chuan minon thon turin om lo ani to mai